Lovers Mizo channel ah ka lo lawm a che u. A hmasa in thlir tute in zavaiin chi bei vek ule. Ka video te min like sak tur leh min subscribe sak turin in khawngaihna ka rawn dil in ka rawn sawm bawk cheu a ni. Vawiina rawn tarlan ka tum hi love letter a tak beh chhana siam nula fel takina a hmangaih lo let tura a beiseina thu a ziah rawn pho chhuah ka tum dawn a ni. Ka hmangaih che Mary Kom chu i hmu dun ang. Hello duh lai i lo dawm thin a maw? Ka va han ngai thin tak che em. I mitmeng paw riai ina he ka kut zia ka hmuh hunah chuan ka la hmangaih reng che a ni tih hi min hriatsak dawn ni aw. Hmangaihna hi i tel lo chuan a mawi zo lo a, a famkim hek lo. Pum khat kan nih chhung kha rei lo hle mahse ka tan chuan chhinchhiah tlak leh hriat reng tlak a ni tawh si. Engtik ni emaw chuan keimahni kan kal rualin kan hmangaihna pawh a la ral ve mahna. Kan natna tur thlang thei lo mah ila, engin nge tuin nge min ti na ang tih chu kan thlang thei alawm. Chhun leh zan a inlan chhawk a, thim leh eng inkarah hian boruak danglam tak a awm tih hrechiangtu ka lo ni ve ta. I laka ka beisei ka hmuh loh rualin vanduaina chu ka chan tur ve reng emaw tiin ka ngaihtuah hman thin. Ka tan chuan midangte hlim nui ri chu bengchhengah a chang fo a, i tel ve lohna thinlung hi thlan khur thuk takah liampui mai ka duh chang lah a bo lo. Sawi duh leh hrilh duh che tam tak neiin hmuh che ka chak em em a, mahse thudik pawh awihawm taka sawi ka thiam loh avang leh ka thian pawh ni tawh lo, ka hmelmah pawh ni lo ang a, hmachhawn che hi ka inbeisei dan a ni miau si lo. Miten hmangaihna kawng bum boh zia an sawi ka hre thin. Tunah a bum boh zia hre turin chu hmangaihna kawngah chuan keimah chauha hnutchhiain ka awm a. Thu ringawt hian hliam a tuam dam thei lo tih ka hria, mahse thu hi ka neih chhun a ni tawh si. Ka hriat phakah thawm neiin i nui ri leh aw ri te hre tawh lo mah ila, ka bengah hian i thawm leh nui ri te chu a cham reng a. Chu chauh pawh chu i hlutzia hriatchhuah nan chuan a tawk em em tho si. Hringnunah hian duh kan thlang thei a, tu nen nge tih erawh khuanu ruat sa a ni si. I tan engmah ni tawh loin i thinlung tinatu mai nia min hre reng tura ka ngaihtuah chang chuan Ni te hi ral tawh mai se, khawvel te hi tui ral se. Ni leh thlah te hi chhuak tawh lo mai se ka ti rum rum thin. Duhthlanna a thlak tak pawm avanga ka phu hauh loh ka tan a, i mittui luang ka hmuh a. Siam that theih ni si lo hian hmachhawn che min ti hnualin he thinlung hian inchhir avangin khuah a hmu lo fo thin. Hun tha leh vanneihna ten min duhsak lo bik riau a ka hriat lai pawh khan Vanneihna hlu ber ka nei che tih kha ka lo theihnghilh fo a. Mi fate um pha ka tum lutuk na ah ka chakna leh ka neih chhun chu ka lo thlah thlam che a, mittui nen hun leh ni ka chhiar phah a. Nangmah avanga ka hlim a ka nuihna te pawh boruak ah a tham ral zo ta. Ka nuih leh dawn pawhin nangmah vang ni se, nangmah nen ni leh se tih chu ka duhthusam neih chhun a ni ta a ni. Ka hlimna min tawngpui thinna te, ka lungngaih nia min hnemna te, ka ṭah chang leh ka mamawh changa i ṭangah bei a i awm ka nghen thin te kha. I awm tak loh avanga ka natna tawrh te leh ka tihsual avanga ka inchhirna te hian Awmzia nei tawh ngai dawn lo mah se, van lam thlirin beiseina tlem te ka neih chhun chu khuanu hnenah a chhanna ka dil fo a, beiseina chuan ral lam a pan a nih pawhin thutiamtu ngei pawh awm tawh lo mah se a thutiam chu a awm reng thin tho alawm tiraw? Hlimna hlutzia min hriattir mai ni loin a takin min tawn tir a, ka theihnghilh phal tawh loh tur hlimna hlu tam tak min hnutchhiah hi ka beiseina chhawm nungtu pakhat a ni reng ang. Eng atanga thim lam kan pan chuan a thim telh telh thin, mahse thim atanga eng lam kan pan a nih chuan kalna tur en miah lo pawhin Kan tum ram kan thleng thei thin. Heng beiseina tlem te nen chauh pawh hian lo nghah che hi a hrehawm ngai lo a. He beiseina hian ka tum ram min la hruai thleng ngei dawn tih ka hre si a. I luah tak loh thinlung hi en teh pangpar huan ni hmu ngai loh ang mai a nih tak hi. A vawi khat ka hmangaihna che thinlung hi a chak tawk a, kumkhua daih tura i tana inhawn vang asin. Ka hnena i thusawi kha i la hre reng em? He thu i sawi kha min chhanna ka dawng ngai dawn lo a nih pawhin Kohhran hmaah tiam thu sawi turin ka lo nghak ang che. Min lo nghak suh i ti ngei ang, mahse nghak tur che in i phalna ka mamawh lo. Hei hi ka mumang lekah pawh chang dawn se hmuh nawn fo ka duh ang. Ka ti lang tawh ngai lo a nih pawn ka hmangaih reng ang che, tarkun thleng pawn Mary Kom hmu turin ka inbuatsaih dawn a, i lo tel ve duh em tih min zawh kha i la hre reng em? Mahna hmangaihtu che khan ka la hmangaih reng che a, i lo kir hun tur hi van lama tawngtaiin nitin hian ka dil thin. Ka beiseina chu a lo thlawn chuan liam tir lul suh ang che aw. Chuan ka chhanna chu i hre duh tak tak em? Ka chhanna che chu maw? Aw ka hmangaih che tih hi a ni. Mary Kom chu i hmu dun ang aw, khawngaihin min lo nghak rawh, ka hmangaih reng ang che. Awle, mi pahnih inkara inhmangaihna dik tak a lo pian leh a, an lo inzawm leh ngei theih nan khawngaihin he video hi a tam thei ang ber a, min share sak turin ka rawn ngen cheu a ni e, ka lawm e.